Awle ka subscriber du tak teu tun rum chu thuma shoyan soi vela ka du a achan pok ka thiam lo YouTube term and policy lam te hian episode pakhat na khan remove tlat meya copyright ti vel po engma claim mi si lo kha keila YouTube content creator thar ka ni angin ka channel lin tor pha ka hlau si a ui tak chungin ka delete tamai ni han ngai to ve chin teu re tak kan lo boi pui le zan re tak tak kan lo min pui te kha han delete bo de tan chuan ui om ve em a hei wanga lo ri upload po hi kani ba ka episode 1 na kha le en lo tam tak kan lo oma a en to te po khan min lo en sak le thau turin kang yen bok cheu ni next atang chuan video thar hlir ron upload kan tum to ang ai thatan ang o abultan na chuan vokte fingi lo lang khoya ngen om vek ti chuan lo aw hlom chu ta ten ko hian in ti thei zet hian tui tang chuan lo zong chuak puin ti kher mai vokte bok chuan ten ko ni na chuan khoya ngei master ichio om tin lo zot ten coin heta tia nung han hoi chuan a master ichio chu tui lo thiam lo ni in tuya chuan bok khup zong chuan lo om reng chuta ten ko rel ru chu lo phurang tap deuh chu chung chuan thoro ithi don po min ji ti thiam po tangai lo ti thul atui tlamel chuan nen en chuan anui alo za pa le hri a ben vak vak mu chuan ichio ka rang chuan tui lo chuak a har ve to mai don ni moti nak lai chuan lo la har thei lo ten ko chuan du thlan tur nei te lo fo tum che tia lo har ngal fo chu lo du lo na sa ni in a nek leng pop chu te ten ko thal pop sia chuan ichio bok chu chak zo kan pong le ta ni an ho pa chuan atui tlak chana chuan thiam lo ni lo thu te chu ten ko chuan soi zui sap sap tui thiam lo ti soi si lowa ba ka ngang ang master chin te chu tui thiam om tak in ni ti chuan fiam zui ngal chuta ten ko trong tam duk chu a master ichio thin chuan lo tor le lo le tang chuan hnek thale pop anna vengo tang ichio chu dora hian akal inti porza thian ka zo che chu ti hian a aw chul abula omte chuan ichio nimon lo ti ngal dor hak tu chuan she thiam lo mel je thian october thla a japan izumi khopuya pathian ten in mu khom nan nei tur thu chuan lo chang top chuta ichio chuan lo she thiam lo le zual e lo ti ringot dor hak tu bok chuan chim om deuh hian chutai kalve du chuan poisa tam tak angai thu te chu lo hril ichio chu lok turang mai hian om dor hak tu chuan a dot le lo ti ichio chu chuak ve ngal sin dang lo lang ten ko chuan thei to phen thil lo e ichio ero thil ei chak mel pon om lo ten ko chuan ichio chu lo ti boi ve le chen dan ngai angin ichio chuan a do thei le ta lo sok shap chu lo le ta rang kan chuan du tok te ichio ti pa chuan ten ko hi ka lo tren thei ngem inin ngei lo mel si lo ti chuta ten ko chuan athu choi chu lo tong puin sa ba ka inoi training ka ni ang pon min ngi saklawan ti chuing ha sap chuta ichio ngai dan lo ni lo lutuk kut a thlak le shap athi ni to ve shim shime ka hi lo thlang che ten ko chu tlo leng lok reng kan chuan kiu thi lo ti lutuk ni in ei tur pe ka lo tum ka chuan lo du mai mai lo a lo tlo leng ve lop reng kan chuan enga tan ma lo ngai saklo no ma lo ti phian jok rei lo ten huwa chuan reng kan chuan ana tho ti na chuan a kal pui hlom anoi thok gui ki chu aw gui ki chuan pu chu lo shavio ana tlin je thu le a tho rim thei je chu a thian ten hen chuan a soi zui ngal anna tho chu fak mol mol pa hian an thil ti om je chu gui ki hian lo soi fia ve bok lungtum hiala a met som ta vek a han mu tir le chuan lungtum chu le dip ta kai hin lo chang ichio chuan tiang han ti ringot chu thadon mi ti hian lo zot rang kan chuan soi fia le in an kho chu lungmun ni thu te lungmun ni awanga thlai thara har sa thu te chu soi zui ngal an from siam turi an zo thei chuan an lockdown tu te chu sil zui ngal bok kui ki chuan thil mak tak hi lo phor a soi dan na chuan hei thlai ti thatu ni lo ti rang kan chuan lo shet pui lo hi ni in a thalawang lo ti ve ngal kui ki bok chuan master buya min pe kani a thadon lo mi lo ti ve le bok chuta master bui chu lo thling ve che i hnai zo to mi tin lo aw hal tu nen nge in lo in bega ti pa chuan a cholna chan che chu lo zot ichiwa chuan do he takani ti lo shang hal helai muni farm siam na nam hanga thlai thar i lo tu me lo lo ti tiang thil thlen lo tur je chu ichiwa chuan soi zui nga sap public office atanga lekha poimo nei thu te chu soi bok chuta bui thin rim chuan gui ki chu tlo shep thuruk zep thei lo tuk mai ti ngal bui bok chuan ichion hena chuan i tong tam viau mo
hi om na muni sha chiang em ti na vo ve na sa ichio chanchin te chu moi lo tak tak te hian a soi khuma ichio an adu theina hlo le trep to chuta kaka chon lo tlo popin ten ko chu lo lom na sa ichio po chuan khoisha por lo ti zui ve ngal bok du tokin kaka ina khoi hnu ka chuan bui chu lei hena bok khup top gui ke chuan a master bui hne na chuan ngei dam lo dil bui chuan ngoi reng hina kalsan dai gui ke bok chuan na ka kir le ngai to lo ti reng ken chuan gui ki hne na hian a master bui kal na chu lo zot ve bok agal dei to ti hena lo chang gui ke chuan he thile min lo pe han ti sham chuta ichio in ka nei thege blo ti gui chi chuan lo phal lo na cha ngun taka han en hnu chuan ichio nen ka chuan ho ka phalanga lo ti ichio chuan lo phal ve mai bok chutia ol som taka thil poimo taka pek phal chu a then te chuan makan lo ti hle pe lo tur chuan an lo sil ve bok kaka point pe tur chuan lo du bik lo Mahse pe ta tho an kalpa chuan ten ko chuan soi zuin a thi pek ta ka sai ni a sai chu ti bo emo a ti chet palvei chuan a poi tur je te chu a thiam mang tok chuan lo sil ve a ichio chuan alak chan chu lo soi fe ve bok hei hi Japan rama bong sa siam na ticket ang hi ni a hei ne ni chuan bong sa an du tok an ei thei tur thu te chu sil ve bok ten ko bok chu lo phur lem han mo kama star fin ji chu o ti pa chuan a han fak le zeu zel chuta gui ki po chuan a thi kol lai chu moi ti na lo en na sa bui bok chu lo kal le ila thok na nge lo ti ngal chuta gui kian sai ken chu lo mu bui chu na lak sak ngal gui ki chuan ichio ni khat ba kanin kol thleng don lo ti hian lo soi le lo tur chuan a du hle Mahse bui chuan eng tan ma lo ngai sak lo sai chu la ta tho ni ten ko chu pol ngang mai a pum te chu rai ang mai hi ni ama sarin ti ta wang chuan lom thu soi bok an thile e tui je te chu reng ken chuan lo soi ve a ten ko bok chuan an master ne na chuan tiang ang million me je ila chuan a thaviu tur hi ne tin lo fiam zui sap bok ichio ning deuh chuan kaka i du le ten koi ei de ro ti chuan lo fiam ve bok chuta kaka dan chu danglam thut tu emoin sai chunga thil thalawan ti ti chuan shanghal a dan te chuan thlak ta vek a thlok zui ngal ichio le chen te chuan an zui ve ngal bok bui chuan sai chunga thil ti chu thalo ti viau tiang ka chuan i tong tam to lawang ti chuan a phun zui sap bok a thil ti chu lo sha chiang lo ani a ti chian ni lowin a lo ti chuak zok hi ni pona tang chuan gui ki hian a master chu awin kaka ron tho thu chu sil an ma chunga chuan a ding taran mai thom ring takhi chu in gui ki chu lam tang ain lo siam dei chuta ten ko te chuan lo tlan ve mek bok kaka chu gui ki chunga chuan chong taran mai master bui chu than tum bui bok chuan ngai da balo di le na sa to ring takhian han Awle kaka chuan nui deuh suk chuta gui ki yan bui hnek trep tia chuan ten ko hian super power nei ve in a power chuan lo dang thut kaka le gui ki chuan engman ti thei ta lo an leng lop ngal bui chuan makalo ti kher mai a power chak je thu te chu fak ngal chiam kaka chuan min tha ti ro ka sai chunga thil thlawati ka ngai dam thei lo lo ti ve bok ten ko chuan local la thatro lo ti ol sam et kaka chu local nge ichio chuan tlan pa hian du tok tur hen lo sil ve mek bok ten ko bok chu ron aw pa in top ti tu chuan lo sil bok kaka chuan lo ngoi ra lo ti chuta ichio in pa ngai a changte han ti chuan kaka chu tang ta top kaka chunga chuan thil mak taka thleng zui ngal ichio an sai chu la in a master point ni na chan doi thil vel te chu han chama kaka chu pa ngai a chang le ta kaka pa ngai chang rol chuan gui ke po chu nau te chang ve ngal bui ne na chuan awa vom pop bui mak ti chuan gui ke chu en da top chuta ichio chuan bui ne na chuan sai chunga chuan engboi lo ti ati chuan lo fiam zui bui soi tur se lo lutuk chu a lo rak ve mai mai hi ni ber mai sin dang lia chuan kan sorry hi lo lang ichio thil ti tur te chu lo sil zui chuta ichio chuan lo se thiam loin engmo ti tur ti hian lo chang rete kai chuan izumi Japan na chu nikal lo mi ron ti ichio chuan ka kal lo ti hin chang wat chuta rete kai chuan pathian tam takan kalasin tingei kal ve lo pathian chakwak lo tukjal tur talin ti in a fiam zui ngal kan siro chuan thu tak je thian anram vela evil pali om thu te chu soi chumi awanga
kumkal ta lirang hing na sajia te chu soi zui ngal bok kan siro du dana chuan chung evil pali te chu ichio hian man thei se du a man tur chuan na hril zui ngal ichio chuan phur lo mel se thian ka sha thiam tin na chu san mak chuta rete kai chuan a chu nuin achunga hian kanin khat to pani ber ti thei kan nei lo kan ni chuan kan ti thei jong chu tongtrai ngai hi ni mai ti na top ta Awle tun trum episode a chuan ting zong hilani a episode dot le kan hule tak don nia like le subscribe pa thei ni lo ila o